Awle awle chuan chuanin ka lawm e. A hmasa in hei he pi leh pu he nu leh pa zah awm tak tak te nen kan inhmu thei a, hei kan inhmu theihna hi keimahni mihring lamah chuan kan tumna pawh a ni tho mahsela Pathianin a rem min tihsakna vang a ni. Chuvang chuan Pathian hnenah lawmthu ka sawi rualin in zavaiin chibai kan buk cheu a, in tawngtai rual hun laiin kan rawn thleng hman lo erawh pawh hi ka ti hle mai a, han man a he khangah te pawh khan eng eng emaw han in hrilh tawn a, han share tawn te pawh kha chak awm ka ti a, mahsela hei a ti chung chung chuan in lu te pawh ṭamin ka ring a, mahse nangin hun ṭha min lo ve a ka lawm tak zet a, helai kan lo thlen chinah hian chapchar kut kha kan rawn kal chhan a nia, kan kut zawh kha chuanin engmah tumah Ngaihsaktu leh ngaihventu pawh nei lem lovin kan han theu leu vel mai mai tura kan inngai kha ti hian official takin kan beisei phak bak leh kan phu lovin mite duhsakna leh ngaihvenna sawmna kan dawng a, vawiin thlengin naktuk thlengin sawmna kan dawng zel a, chhan chel loh te ania then te phei chu kan ti hlawhtling thei lova chutiang khawp chuan duhsakna liam zawih zawih khawp kan dawng a, chuvang chuan min duhsaktute zawng zawng he America Mizo awm zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela. Tin, nu te ni, hmeichhia te ni lam a ni tih ka hria a, chu nizan lam atangin program in hmang tawh a, mahse pa te lam hian kan sawi lutuk chuan ti mah mah lo maw aw an lo tih te hi kan hlau deuh thin a, hei hmeichhia te ni ah hian women empowerment te kan tia khi lamah pawh politics a ni emaw, kohhran a ni emaw, zirna kawngah leh eizawnna kawngah pawh ni se kan thiam leh kan theih ang tawkin kan sawi ve in kan infuih ve thin a, chan chu kan society han ti ila kan in enkawl dan leh kan lo inrelbawl danah hian patriarchal society mipa te hnam hming la a, khatianga kan fate pawn mipa te an pa te hnam hming chawi a, khatianga kal zel kha kan ni a, tah chuan nge ni tlem a tawngmawi lo ni lo sela a fing var lo deuh te ah hian han ti teh ang hmeichhia an nihna laia han hmuhsit deuhna te leh han ngam deuhna te han zuam deuhna te hi a lo awm ve thin a, kan hnam mipa te ah hian a tam zawk chu a ni tawh chuang lo nain chutiang te a nih vang chuanin empowerment lam te hi a pawimawh em em a. Tin, chumi piah lamah chuan hei tunah hmeichhia te ni in tih hian theme neiin in ka lem ka hre chiah lo va, a thenah chuan an kal a, a thenah chuanin an ti kher lo mai thei a. Tah chuan hmeichhia kan nihna ang te pawn kan sawi ang a, kan pa te ho leh kan pu te ho beng lo kham lo sela thain ka ring a. Lehlamah chuan. Engvai nge empower kan ngaih, engvai nge intih chak tawn a, infuih tawn a, intih harh tawn kan ngaih kan tih chuan tuna kan sawi ang kha ih kan society kan kalphung ang kha a lo nih tawh vang a ni a. Tah chuan hmeichhia te hianin tlema pawimawh lo zawk nia inhriatna te maw nep zawk nia inhriatna te kan nei thin a. Hei equality an tia khawvel pawh pawhin in intluk tlanna hi ih kan vai hian kan duh a, kan demand a ni. Mahse tah hian equality kan tih hianin physical equality maw hemi taksa a hring a hrana equality hemi hi kan sawi lo a, cerebral equality kan tia chu chu ih entir nan hnathawh inangah chuan an hlawh pawh inang rawh se tih te maw khatiang khan ih mipa leh hmeichhia an nih avang khan pakhat khan ih a changsang bik tur a ni lo maw pakhat kha duhsak zawk tur a ni lo tih ang chi a nih vangin cerebral equality zawk a hi keinina kan sawi fo chu a ni ta a, chutah chuan kan ti teh ang. I khami duhsakna leh khami i intluk tlanna en tur khan keini pawh hianin theih tawp kan chhuah let ve, kan fight ve a ngai a ni. Hmeichhia a ka lo pian avang hian duhsakna zawng zawng hi ka dawng ringawt thei bik lo va, duhsak tlak a ka nun a ngai a ni. Tichuan politics ah han sawi kai ta ila tunah hian hmeichhia pahnih kan pu ten bial vil turin min han ruat ve a ni a, keini ai tha tam tak an awm laiin keini min thlang ve hlauh a, kan lawm khawp a. Chuti chung chuan kha dinhmun a ding tur khan ih engzan nge kan lo hman ve a, engzan nge kan hum ral a ngaih a, engzan nge kan kalsan a, engzan nge kan pek ve maw kan tawrh ve ih mental pawh ni se inhrianga politics ah chuan inchirh thehna khawvel a ni a, kan taksa a hah loh maw kan rilru leh ngaihtuahna hah kha engzan nge mipa tam tak ai pawha hahna kha vawi engzan nge kan neih ve a zan mu lova ih kan lo ngaihtuah kan ram kal siam kan ngaihtuah ve tih kha khang zawng zawng belhkhawm khanin Tunah hian duhsakna te min chantir a ni. Chuvang chuan vawiinah hian hei nu te a then phei chu hei Zoe nen phei chuan nula kan la nia, hmeichhia te ti teh ang kan ropuina te kan tangkaina te hi hetia kan awm mai mai hian a lang tawp bik si lo. Chuvang chuan keimahni atangin effort tam tak hi kan pek ve a ngai a ni. Hmanah kan interview na a min zawt a, hmeichhia chungchang min zawh khan ti hian ka sawi a, he leiah kan ro. Van thlenga kan chhawm theih van thlenga kan chhawm theih chu kan fate hi an ni a, a bak chu chhawm theih kan nei lo kan hre vek. In ropui tak tak te, kan rangka chak thi leh heng thil ru tak tak te hi he leiah hian phum bo in a awm dawn a. Van thlenga kan chhawm theih chu hmei eng nge ni he kan fate kan tu leh fate hi an ni a. Tah chuan chu chu tu laka lo chhuak nge kan tih chuan hmeichhia atanga lo chhuak a ni. Chutiang khawp chuan ih he lei leh van thleng pawha kan chhawm theih tur ro hi a pe chhuaktu leh a hring chhuaktu chu keimahni hi kan ni a. Chuvang chuan ih kan ropui a ni. Pathian hian min siam ropui a ni. Nu dinhmun hi a ropui a, pi dinhmun hi a ropui a, nula tleirawl dinhmun hi a ropui a ni tih hi ih kan hriat thar a ngaiin ka hria a. Chutah chuan ih Bible lam en ta ila Mari kha kan hria a, Lal Isua nu a ni. Lal Isua pian nan Pathianin a rawn thlang a, ka nunin Pathian a chawi mawi a ti thei tur khawp khan ama nun kha a vawng a. Thlarau lamah pawh tisa lamah pawh a vawng a ni. Chutiang a nih avang chuan vawiinah hian hmeichhia te hi kan ropui, kan pian dan sa hi a ropui sa. Mahse chu ropuina ti lang zual tur leh ka nun in lalpa a chawi mawi a ni ti ve ngam tur chuan kan hnathawhna a ni emaw, chhungkaw kan chhungkua kan enkawlna a ni emaw, kan zirna inah a ni emaw, kan thil tihna kawng tin rengah hian Pathian ṭih taka kan nun hi a pawimawh a ni. Hmeichhe ṭha Nimin lam te pawh khan tlangval te nen kan len ho vang a, nupui pasal chungchang kha kan sawi a, tah pawh chuan a nupui hi innei ve ngawt a han tih te pawh kha an tia, chungah pawh chuan kan sawi a, e Bible in nupui hmu chuan thil tha a hmu a ni a tih kha kan tia, Bible pawhin a thil tha a tih chu keini ho mi nupui kan lo ni a, mi fa te kan lo nih hian thil tha kha eng nge ni mipa te kha khami khan malsawm an lo ni tihna a ni a, chutiang khawp chuan Bible ah ziak hrang hrang En ula a bik takin thufing te ah phei chuan hmeichhe chawimawina lam te a inziak a, khang kha inlo chhiar fuh tawh in sermon ah te pawh in hmang tawh mai thei. Khatiang a nih avang khan he kan ropuina te, he kan kan mawina te, kan tangkaina te, keimahnia chhungkua kan enkawl theihna leh kan pasal fanau te kan enkawl theihna te thil hrang hrang hi Lalpa lak atanga lo chhuak a nih ang hian keini pawh Pathian thu awi tak chungin tawngtai tam nen maw Bible chhiar tam Pathian pawl tam chunga kan nun kan hman hi A pawimawh a, chutah chuan kan mawi ber a ni tih hi sawi ta ila, kan pawn lam inbelna te heng te hi chu mihring mite in ang lo a, tin Pathian pawhin kha lam min ensak lo a, Samuela hnenah khan Davida hriak a thih dawn khan mihring chuan pawn lam lan dan a en thin a, mahse a hmel emaw a san zawng en suh, Lalpa chuan thinlung a ni a en thin a ti a, chuvang chuan nu te nu ropui tak tak pi leh pu nge pi leh nula te ti zel teh ang ti zawng a sawi zel ngai, eng ropui tak tak te hian. Kan thinlunga hi kan tih thianghlim a, kan pasal fanau kan enkawl dan te, kan hmangaih danah te pawh hian Lalpa lak atanga chhuak tlak a ni em? Hei hi a dik em? Maw a thang mawi apiang a zawm apiang thang rawh u tih a, chungte chu a ni em tih te kha kan in en nawn fo hi a pawimawh tak zet zet a. Hei vawiinah hian tawngtai khaw inkhawm te eng nge ni kha tawngtai rual in tih mi kha engtin nge in tih khang kha in nei a, khangah khan lo ding ve phei la chuanin tak tak sawi tur ka nei a kan ti teh ang. I vawiina he ka dinhmun ka din theihna chhan pawh hi i ka pa chu a tel a tel vek rualin ka nu hi a ni a ni a. I entir nan zing dar hnih dar thumah haw chang kan nei kan hna lak loh avang te kan chinna hlat avang te ka ka then hma hianin a mu ngai lo a ni. Thutthlengah hian a lo thu ang a, zing dar thum pawh ni rawh se dar li khawvar thleng pawh hian kei chauh pawh ni lo ka naute pawh ni se zinna ni emaw eng emaw program kan kal a ni emaw khangah khan In kan thlen a, dam takin in kan lut a ni tih a hriat hma chuan a mu ngai lo a ni. Tichuan tawngtaina in min lo min lo thlen sak a, Pathian hnenah min lo min lo hmuak thin a ni kan ti teh a. Khatiang kha a ni a, nakinah in tu leh fate an lo chhang lian ang a, an nih tur an Pathian ruat sa a ni e pawh in ti mai thei mahse kha Pathian ruat sa tha kha chang tur chuan nu ten a bik takin in tawngtai sak a, in tawngtai tam hi a ngai lutuk a ni. Chu tawngtai chhana kal zel chu fate hian kan lo dawng ve chauh zawk a ni a, chuvang chuan keimahni kan nih nia kan rawn nih ai chuan hetah a bul atanga an lo ti kha pawimawh a, ih keimah pawh hian insawi ta ila ka pian hlim a Pathian hnena ṭhingṭhi a a hman tura hlan ka nih avang hian ih vawiinah pawh hian malsawmna dawngin hetiang hian politics ah te leh nangmahni te nen inhmu theiin kan lo kal a, chhan chu ka nu leh ka pa ina khatianga tawngtai a bul an lo tan vang kha a ni. Chutiang a nih avang chuan kan nunah hian he hmeichhia te ni ah hian kan ti nge. Keimahni kan ropuina leh kan tangkaina te, kan hlutna te kan hriat thar a pawimawh a, mahse mihring taka khang kan hman chhuah chuan pasal te nen intihthiam loh chang a awm fo ang. Chutiang ni lovin keimahni chu Pathian siam kan ni a, Pathianin a duh dan anga nung tur kan ni. Kan pasal fanau, kan chhungkua kan enkawl kawngah pawh Lalpa duh dan zel zawka ke pen tur kan ni tih kha kan hriat thar pawimawhin ka hria a. Helaiah tlemin casual deuh hlekin in lo awm tawh karah kan han tipui thu leh deuh a, eng nge niin ngaihdan pawh ni lo mai thei min hrethiam ula. Tia han sawm tawh chuan keini chu kan din than deuh vang hian tawp chin hi kan hre tawh lo a, rei fe hi kan sawi te dar radio nitin darkar riat mahniin kan tung a, khatiang chi kan nih vang khanin full stop han dah hun hi kan hre tawh lo a, chu chu a rei lutuk dawnin ka hria a, a tawpna lamah chuan kan ti leh ang a, chawimawi tlakin in lo awm zel pawh ka duhsak cheu a, nge ni in keimahni hi kan that tak tak leh tak tak loh chu An rah ah te a ni ang, an rah a hriat ang tia vawiinah hian pa ropui tak, nu ropui tak in nei ang. Tah chuan in rah te, in fa te, in tu te ah khan lo in teh ta ula, eng anga tha nge in nih maw? Pathian tan pawh eng anga in hmang nge in nih? Lalpana malsawm fanau a pek cheu atang khan nangmahni pawh kha kha darthlalang a hmangin lo in enfiah thin rawh u. Tichuan a lo la tawk lo a nih chuan tun atang pawh hian Pathian hma kun tam a pawimawh a, Pathian tan rawngbawlna lamah te, kohhran leh thil tihna hrang hranga in hman tam a pawimawh a ni tih te pawh kha I hriat thar a ngaiin ka hria a, i kei hi tian ka din hian dawn reng reng ka campaign na reng rengah hian min lo hmuh ve thin chuan i ka ding tawp a ka sawi thin a, engmah hi ka inbuatsaih ngai lo a ni, a tla chawpin ka dawng thin a ti tiang mi hlim tawngin maw a ka dawn chauh hi ka sawi thin chutiang a ni vang chuan vawiinah hian hmeichhia te ni tih rual hian pa te lam hi a hrut ka hrut tel ve deuh chen na chan chu hetah hian a lo thleng zel si a, min lo hrethiam ula tichuan nupa kawp rem tak chhungkaw kawp rem tak A ropui takin helai hmunah hian lo awm zel ula duhsakna leh Pathian hmingin malsawmna ka hlan cheu a, kan culture, kan zia, ih kan Mizo nih phung kha ang zawng zawng te kha mi ramah hian phum bo lovin a chawi nungtu, a chawi mawitu lo ni ula, Mizo nu ropui, Mizo pa ropui lo ni zel turin in zavaiin duhsakna ka hlan cheu a, inchungah lawmthu ka sawi bawk a ni e, ka lawm e. A lawmawm khawp mai. Amah ngawr ngawr hian chhungkuah hian lar a ni lo a, ka sawi tel duh chu a nu chanchin tlem a rawn sawi a, sawi thui vak lo a, a nu hi zaithiam em em mai hrang hlui deuh hlek tawh a nia.